Ka va ti ve thin dawn lawk e. He TV en a lo a van hmuh nawm hmel em em. Khuangchera Group YMA Volleyball Tournament hi Khuangchera Group YMA Volleyball Tournament hi tluang leh fel fai taka khel zawh a nih theih nan tluang leh fel fai taka khel zawh a nih theih nan kei leh ka team ten theihtawp chhuahin kei leh ka team ten theihtawp chhuahin fair takin kan khel ang. Fair takin kan khel ang. Volleyball kan khelh turah hian Volleyball tournament kan khelh turah hian dance aiawha lo kal kan ni angin dance aiawha kei leh ka team ten kei leh ka team ten tournament khelh chhung zawhin tournament khelh chhung zawhin uaime taka nungchang mawi tak pu tur leh Hallelujah Lalte Lal hotute hotu Pathian te Pathian Thangmawi te nei ve loh Pathian ka Pathian Lalthangmawi Pathian ni ve lo ka Pathian ni si Lalpa vana awm khawiah pawh i awm e zaninah hian Lalpa ka sualna zawng zawng te hi i ngaihdam phak tawk lek sual a ni a marawh chu Lalpa zaninah hian Thangmawi hi i ngaidam rei mah mah ka ti. A chapo zia leh a thil nei a chhuan zia te hi Lalpa ka hne tawh em mai. Nang pawn i hne tih ka hria e Lalpa, Thangmawi a sualna ang ang hian thungrul rawh. Keini chu Lalpa tha te tein min chelh la, i kut thianghlimin min vawng la, Thangmawi erawh hi chu Lalpa a sualna ang ang hian Tuk a ngaihna zawnah tuk la, hlap a ngaihna zawnah hlap la, vuak a ngaihna zawnah vua la, hrem chikimin a sualna hi Lalpa thungrul mawlh teh zaninah hian chu chu Lalpa i thungrul zawngin kan dam ang, Zoram kan dam ang. He ram hi a dam leh dawn a ni Thangmawi i hremna avang hian Lalpa a suah sualna zawng zawng hi a bo a bang awm lovin kil Tin atangin chhun chhuak la, a chak a chakna a a inngaih chak lohna lai zawng zawng te Lalpa vaw bal vek la, siam that leh rual awm lo khapin ti ang che. Chumi nih rualin hei phai lamah remrua ti pawh Lalpa a awm ve a, ani pawh i mi harh a ni a, ani pawh i Lalpa nangmah a hriat lohna chen che kum hi a tam hle. Tawh mai. Hei pawh hi Lalpa hlap a ngaihna zawn a i hlap ve hlek kan duh e. Mara chu Lalpa a kan inhmuh theih laina pawisa tlem a zawng te ka puk ve thin avangin ani chu tina lutuk lo la kan ti a. Tichuan Ruatfeli hi Lalpa a bo leh em em bawk a. Ruatfeli phei chu a engamah hi bat ka neih loh avangin Lalpa A sualna ang ang hian ah i duh thalin thungrul rawh kan rawn ti leh a ni e. Tichuan Lalpa a tawp berah chuan Thangmawi bawkah chuan let leh tai la. Thangmawi chapo lutuk leh Lalpa pawisa a hmuh rual a, a hmel hawi sang lutuk ang chi te hi Lalpa u leh nau te hian kan kham tak zet tawh a ni. Chu chu i kraws thil tih theihna hmangin Lalpa Ṭek hmangin Thangmawi Lalpa hrem ang che, ṭek. Sap ho in thunder an ti ang chuan hrem mawlh mawlh ang che kan lawm e kan dil a che. A nute ke pawh ka lo tuai lian sak a, amah chu Lalpa he khawvel kan hun tawn tur hi chu heti ang theuh hi kan nih avangin Lalpa vawiinah kan thianpa pawh dam zel tura kan duh laiin a dam zel lo a ni a, a nia kan thim sak a nih vek phaih chuanin chuan he kan hun hman hi Lalpa nangin rilru min la pawm sak turin Tah khian hmanlai chuan engti aw kan kal ziah thin tunlai hian ka kal khat em a ani aw mate aw aw ani le le ka pi i pa rual a kan i aw aw ka pu i pi ka ni lo i pa rual aw ka pi Mar khuam lo ka thi ang ka thi chiang lutuk. Ju chu keini keimah nei bru hnam khi chu maw tah kan thawh a in ngai lo mai nge. Nung phel lo hi chu le. Kalya mai tang ge kan tin lo tu ka rei ban ten kha mo cham na ring ring ka nei lo ni bali hallelujah nya chu ma khe ti na ko Hmangaihna lamah chuan a sang fal rinawmna vawi sawm min tiam. I duh ve em? Duh ve lo mai ang, ka ti ngai lo a. Duh pawh ni la, awm tawh leu. Lawmna sawisel lo chu khawpui ah chuan a awm. Hmangaihna thilhlimna te fo vang. Tui nun lui satuanin an luangsam der zut a. Lungkham buai leh tahna piah lamah.